Oh, masahin introduction pe photi langin thaume in huang heng kaming chu Benjamin Lalrin omania MA Political Science ania chuanin UGC net assistant professorship antiang ka clear to chuan tuna hianin UPSC coaching calendar komme kani introduction he kan soidu na chan chu kain ti thiam awangte kain show off na lam ne lovin he kan in zirtir tur hi rin tla kan ti entir ka du mai awang chawa tar lang le soi kan ti kamin riat sakula in ti theina ne mo khang tianga in show off na tur ta na ti kan lo ni ti kamin riat sak turin kan ngen masa chu ni inga wangin nge tutorial video hi kasiam ka ti chuan lockdown te ni a lekha kan zir ba ka hian engtin nge shelo te shelo han ti tong moi lo ne lo se man lo ve tak tak thili kan omani chung jing ne ka pui theyang o te ka rel ro oma chung tiang thei tur chuan video si pe ka rel ro ka ni chuwang chuan subscribe te mo khang ting ve khang ka boi ve lo mi na an lo thira hriat thiam le engge mo hlok na knowledge nei hrim hrim ka lom to mani subscribe te veleng ma ka boi lo like te po ka boi lo ti kan sui ma sa du ni ole voina kan zir tur chu zana kan zir tur chu hon ti la constitution hi nge omzia written le unwritten hi nge omzia ti te engting ron in develop chau ti te kan zir do na ni hi ka ti na chen chu Indian constitution te teaching pack le tho tutorial video siam le tho ka tu ma chu mi ma chan constitution omzi hi kan riat thota mai ni chu ti ni lo jan alu top si lo constitution aka theory lam pang jana hin kan soidon lo ba a constitution aka a general thayang perin tlang lon thayang perin kan hril fia do ni ti ha kan soi ma sa du ni ole enge constitution kan ti hi constitution chu simple thayang ber wholesome thayang ber chuan dan ani ta ni chu dan kan tia dan chu set of rules mo kalphung kan kal dan tur phung inzi anabu tila spell berome constitution hi ramin rel bol na te khotlang in rel bol na te ta na kan siam thin dan ani ta ni chu ta ka chu gram mai ne lo political organizations political party kan ti te students union te ko shan te pon ni yang chung zong chuanin rules kan nei va ani chu constitution kal phung in rel bol na dan ani ta ni chung zong a chuanin shroi tu ten president kan ti chairman kan ti te secretary kan ti te india ma position president prime minister kan ti te kha ho zong kha ni power source of power mo khang kha kan lak na mun kan nei na mun ni citizens ho point khole tuite bon kan rights kan nei na mun an ta ni kan rights kan nei na constitution a chia takin eng ting kan dik na chan vo eng hing kan enjoy ti kha constitution a kan chia takin en ziak ta ni ti chuan constitution a hian hemi three organs of the government kan ti executive judiciary legislature kan ti zong kha chiang takin an power and functions until ti thai an thu nei na te kan ziak ta ni legislature dan siam tu te pon eng ting dan an siam eng ting an pa sang eng ting an kalpuyang ti zong kha chiang takin en ziak ni chu constitution ani chu ani constitution a hi amend te ju siang dam lang emo siam tha tin an ta ni constitution aka awarding construction a thu in rem dana po kha a thak thei ani east le rmo khang remote thak tur po khanin pa sangaya chung ting chonin ti ve ka ngai ni all sam lo ni constitution hi siam to sa thak tang lam te hi india ma por lok sabha rajya sabha paltlang vek no special majority a paltlang vek no president in a sai na ngai ta ni khang kha amend kan ti ta jun amend siam thada ngai mo an siam tha thin ta ni an delete thei bo kom sa po an pei theya an da bel thei bok chu constitution ni phunga chu ni da ni chu ti chuan engtin nge constitution hi aron in develop ti kha kan chir lenga kan en lenga constitution in develop ti chu aron than chho dan tun han om ngai lo in constitution hi om ngai lo hrim ancient greeks kan ti tun ma greek hun lai khanin mi pui le khanin democracy tun ang diep ang ni lo khan an ron nei ve a chung lai jan pi na mi puin
sorkara an mani an ramin rel bol na khan thu thluk na siam na decision making body a khan thu nei nan nei ve ni thil ten soya an ngai dan te ro an rel thin ni ti chuan tuna kan hriat thiam thei dan jo gram sabha kan meeting train ta enrek suming ting kan manang khang zong zong kha kan meeting ang khan an meeting train ni chu da jon thun nei train ni ti chuanin chu greek kho an advance na mem na ni da soi to tam ta khai ta point om theory te po oma mar jo kan soi vek lo nga ti chuan kum za te la han ral khanin atlang puin tlang pui pono ram zong zong a lal kan ti te khan ro an rel ta ni lal khat thu nei na to vek an nei lala vek khanin lala fel chun khuwa no mani maya rama no mani maya mi zawa po kan chief kan lal kan khatlang lal te kha an fel chun anu ama lal sual khan ju ting khan an shom thin ani lal ngai lo lal na an lala kha tiang te bo kharon chu pa ta chu chen dan mu mal khom lo rim rim lal thu nei na khan vek mai ni chu ta ka chu sang khat zahni le som pangai ron in her chu tana chu da chu nin atoi zong in land owners tram nei tu ho kha an lal england an lal king john mo king john lal john ti tiang chumi thun hoin online suala simple thing mar suala duwa ma kan ti du dan po an tuar na sap kut na thok tu te pon te tiang chu ho zong zong chu an kal khoma imira thei te mi pui khan kal khoma anin phong khoma ti chuanin an duang takka kha right chan von nei ve thei tur kha an duang ta ni kha ho khan an duang ta chu lal king john hi an sign tir ta ni chu kan chu document chu magna carta an ti ta ni magna carta he magna carta hi poi moi ma an mani rights chu magna carta chu document chu ni guarantee them certain rights at right rang dikna chan vo thu nei na te pon yang khang zong kha he magna carta lel jona an sign tir akha forcefully an sign tir chu wang chunin an sign tir khang right chap ve ni chu ta tang chu na lo in tran na he magna carta hi poi moi ma right chan nei tran na ni ya he magna carta hi US te pon copy a khang ta tang khan mi influence ni chu mai ne lovin written constitution chu ma hian Jean Jacques Rousseau ten social contract theory ten ziaga John Locke ten an zia kan chu ta tang chu na influence constitution hi an ron duang chuak ni berin soila ani ko me magna carta hi poi moi me ni ti kha kan soi du ni ti chuan tunlai constitution a chuan in written constitution a chuan US hi a uppa berani chu sang khat za sari le somriat pakwa eron ani chuan ti chuan in article pasari mo article antia chu annaya ani chu tlema india chuan in originally chuan zathum som ko panga kan nei ni ani chu pasari chu nei ni ti chuan in written constitution annaya mas written constitution law kha aum ve ni written ti chu abun nei article 1 2 3 parts dia clear rang thak nei kha written constitution chu kan ti da ni amaro chu written law kan ti rang chuanin abu khatia nei big nei an nei big lo da ni ti khan bu to in Indian constitution chu article 1 2 3 4 5 te kan zia fel thlam khan an nei lo unwritten a chuan dan nei lo in an nei lo khati ang kha buang tapin an nei lo tina ni chuan soi masa du po da written land written Saudi Arabia de pun nei lo tani for example atan chuan ani chuan Bible kan ti ang Quran khun ringa chuan Islamic teachings shrem a khun Islamic in zirtina ko dan sang berangan da top khemi mil khian an kal top chuan United Kingdom hi kan thriat tlang lo lan ni unwritten an ta an mani hi unwritten kan an tina chan po kha na china kan soi magna carta mo magna carta hey original copy magna carta kan ti chu ni ya hey hi an sign tir khang kha heta an ji an right rang an ji kan ti kha an la ring ani an unwritten kan ti wa kha nei lo ni lovin hey te hian la ringa chuan English Bill of Rights an ti ta hi hey hi
English Bill of Rights 1689 kan ti pui soi tu ro ma shanin tarlan tu ro ma ro chu kan tar lang khalo heda point and rights rang rang ma chu ta rang te chonen nei da law passed by the parliament ta and parliament house of commons house of lords kan ti anga an pass kha e khang ho shrim shrim kha an pass kum tin an pass nge thlatin an pass nge kan thalo chung chu an ring ta bokani chuan court decisions kan ti hetla hian court decisions somje chu court in a decisions a siam khami kha dan an ring hal top an ni chuan an ring hal top ta ni chu they cannot in capital punishment kan ti in khai hlum na dan e nun nai lak sak na dan in shrem na sang ber hian nei lo ta se more for example kha court in e tu mo chung thu re lai khanin e capital punishment peta se an khai hlum ta ni khata tang khanin le pe ga khanin an ro rel na tura khanin e an dana khan asing lu thai tina ni chu court decisions ti chuan abu in ti khan a thap in an nei lo khan mi zel khanin e aron chuak thar the dan chu na flexible em kan ti ni an ni United Kingdom chu e chu unwritten le written dang lam na ni te gen na tin e han soile a chuan e constitution zong hi an ma ni India chu kai ma ni ngein te kan duanga constituent assembly e kaltlangin mi puin kan adopa kan enact bokani preamble in ziak cheng em amara chu ram zong hi an ma ni an siam kherlo for example la tan chuan in Japanese constitution hi country anga World War II zo khan US in e asiam sakani United States in US in chu ma chen an mani don pon ni lo da ne India chu kai mani do ngai kan du thu sam ngai kan siam an ni chu ani lo ni e voina kan zanina kan je de chu ngai kan ti chuan constitution chu set of rules sarkar kalphung in rel bol na te ram in rel bol na te organization in rel bol tur dan fam kim an ziana powers and function kan ti zong na te ni rights kan nei na ding chan vo kan nei na te ni chu constitution ani chuan le pek le chuan in tinga ron in development ti chuan in ancient Greek khacho sai lo la magna carta kha poi mo ber written ani masang ber bang khan lalking john an sign ti ra ti chuan an rights rang khan a guarantee a pe ni chuan aron chhoze la magna carta me ni lo US in 1789 na the written constitution fel takan na yes article 7 line ne ya chu ta rang chuan in rang influence when written chu ting chu kai ni bon written kan lo nei ta unwritten kan ti khanin cheng khan abu in a constitution article 1 2 3 4 5 tin an in rem lo ni mai marja dan chun nei ti kha hre tur nen dan nei lo ni lovin kha kan jer chuan ta se moi tu na tan chuan in tok report se hriat thiam lo emo man tok lo chuan comment a po ala in zo thei do na ni ti sualen mo ti dik lo an lo ni pon ai correction ka siam thei reng ani ti kha kan sei du bo ni lo me